Zonix clear tu zong te Vinya kan en tur hi Thai movie nin hming chu Love and Run nin atop thlenga milo en chuasak turin kan ngen cheu ani he film tira hian lin ron langin ani chuan a comics chiar thina ami padu thu samang tak chu ton tumin kong sang sangina bei thina tin lin hian unau mi pa pakhat nein a hming chu kiang ania kiang hian restaurant lar ve tak nein ai tura siam tui thei hle kiang hian fapa pakhat nein a hming chu diu ania ti chuan diu hi lin va pa nei chun ani bok ma se kumang zong chun in rual chia thunga tin lin hian diu chu ama a chil leile dera ngain mi patam tak ama ngaizawng tu te nena nom duna piang hian diu hian ron ti buai ze in diu thung hi chuan lin personal bodyguard niangin in soi thunga diu thung po hi anram tana athletic sa chuwa tumin tranala na sa hleya heminia diu va ho chu apa chuan diu chu engineering emo medicine lampang zir turatin ani lo chuna thingpui dora thokve turatin a hauda uzek meya ti chuan lin ron lang velein ani chu nursing school a zir chuakin tuna chuan physical therapist na chel meka diu ero chu bangkoka pemin achan po sport scholarship a hmu wangania tuna chuan an pani hian an puitling veta chuti lai mek chuan kiang le thin pa ron langin a thian pa hne na chuan a fapa diu omna chin chang reng renga hriat lo thu soya diu thung ero in tlan siak na telin ma se an hnung bera tlan thleng ve trok chumi nu chuan supermarket a thokin a tho pui pa men nen chuan customer te ei tur dam thayang ber lei tura fuin an thei to pinan lo fak chiam boka an zo nu chuan lunch break nein chuta chuan diu chuan lin chu a tho pui pa nen muin an hmu hlau chu abiru da uzuk zuka tin diu tho pui pakhat men ron langin ani chuan lin hi alo a chil ril ru ve hle hemini hian therapy ti du thu soin lin ngei chuan ti sakse du thu midang te chu a hrila ma se a thian pa chuan ti sak zokin an nui za thlak dun hle lin na thok bang po ron chuakin men chuan alo ngak thla ho du le du lo chu zotin lin chuan chawhme a lei angai thu a zota ma se ni chuan alakal pui thei tho tu soin lin rol chuan supermarket a chuan akal veta a thil leite chu a khai sakin chumi nu chuan men chuan lin chu engang mi pa nge adu zong ti zotin arin dan chuan businessman te music ngai na lampang mi adu arin thu soin ma se lin thung chuan infiam na ngai na mi fit taka du zok thu chu a hrila bazar zo nu chuan ho dunin men a hlim zak zak hle men chuan voini chau hi a thla ho thei to tur thu a hril chuan lin chu a hlim hlea achan po men hi adu lo em wangani ma se men thung chuan zo kher po ngai to lova an thenom me in son tur thu chu a hril tamei diu le a thian pa te po chuan anin biak na vel chu ngai thlak ruk tumin an ron pan hnai a thian pa chuan diu hne na he pa hi ni hi ala nei vat mayang tia soi chuna thin rim hlea chumi nu chuan diu chuan apa kholin ani te ne na apartment khata chen chu rem ti mei toratin achan po bangkok chu mun hlom takani thu asoya tin apa po chuan enge ti le ong na ta zo tin ma se diu chuan ada mak meya atuk lo ni in lin kong khar an ron ki ka wang chuan awa hong chuta men chu in khel thiam de om taka rodin chein heng thil te hi lin ne na tura ka ti ani lo te chu alati veta chuta a oma lin ming a chutna ta tu te chu ron muin ani thung chuan kong khara khar dei ma se anara khar chil ati chuan awa hon sakle ma se do ta lo soi chuta kal chan jok tak chu fian le plate ho du wang tin a chan po indang tharania ala tabal le tin chuan ma siam ve hlea chuta abula cho e chu adu thu hril le phei chuan lin thung chuan plate chu a ho thei tu le ma se chok her chu ai pui thei lo tin khar nan le tuma reivak lo chu kong khar manin ma se ron kik le awa hon le chuan diu le min te jok an lo nia chibaite anin buk zo nu chuan diu ta thian dun chu lutin lin chuan khoya nge chen ti te le khaila zir zelem ti te na zota tin diu thung po chuan a thian pa me na bula a chen thu le college job out ta na azon tak thu te a hril boka min po chuan thataka alowen kol thu te hrilin lin number adil kol vel chu diu chuan a chhuat tir dei a ti chuan kiang chuan lin chu ron kholin lin chu diu ne na anin biak lo te azota tin an pahnia inin lua trom rem ti le ti lo te aron zo thu hrilin diu chuna chan dan tura sir tang hian alo hril chara ma se linin na hriat thiam lo wang chuan ti tura nei thu hrilin phone chu da le ta zo hemini tang hian in chu an lua dun don ta
ti chuan fast food dawra kalin diu chuan men a chungchang kha azota lin pona ma chu a ngaizawng thu hrilin diu chuan ani le midang ron hel tu che anomem tia zotin anom lo thuina changa atu ka chuan lin thona chuan men bok kha vakan lein bia thuan hlan te te a chuta lin chu ama khoi tura tin kalsan lo tur chuna tia ma se a thopui tuai zok chu ti tirin ati deuh sok soka electric mang tha ti chakna chu invo deuh tupin lin chuan diu biaka ngaizawng chuna chhuah san ta deya chumi hnu chuan men an khoina machine kha a chiang lo ti hrechuakin manhmo tak mai nan tlan le ngal men la kerenin lo sokin alo khur phu eu ewa ti chuan plug chu phoin men po chu apa ngai thei ve ta chau zoka nan ban hnu chuan men chu lin teina vakalin chawhme tam tak mai chu apeya beidon mei chu atum bik lo diwa mu ve wang chuan tunge tia zotin ani po chuan awa pa ni thule an chen tun tur thu chu a hrila tin men chuan an zinga choya chak thu hrilin atopa topa chuan choi ho tur chuna lut ve ta thei lampang le thlai hring lampang hlir chu siamin diu chuan men zak kharim chu ana ti thule chasek lo tur chuna tia tin ei tur zong zong ta chu a thei ang to ka ei bor borin a chan po mena chuatir fa du wang chu nia atuk lo ni in diu chuan lin na thona abung ruate choi sakin avakal veya ada felai chuan doctor e kron kalin lin chu na thil lampang ron soipui ma se diu in lo ti boi char chara chumi nut po chuan akal ve ta ngal bok ma se chuai thalo zo ron thleng le university student chu ron kalin a project nei tura video vel sutpui turin lin chu aron nge na diu chuan nialin lin thung chuan ati tur thu hril apoile zolna chu game hi intlan siakna a hne lo pa kha lo nia ti chuan lin chuan game chu room pakhata hruain lin chuan mui lampang therapy te hrilin mihring tana a thatna te le midang te tana limna a thlen reng thei thu te hrilin game chuan nuama ti hmelin a hlimpui hlea chutian ti zo hnu chuan game chuan a hlok pui thu le ala sut zo lo awanga atuk lama park lama beichhun zom le tura somin pon lama tang diu chuan chu pa cha zia chu angai thei lo hle a chumi hnu chuan diu chuan a thian pa men hne na chuan a har satna te soin an boss ber po chuan ti dan tur kong alo hril ve a hmel ma ma sa zo kha alam tanga siam tur le mel badang hno bona na kong thabera ni ti a hril zo hnu chuan men perform thin na bara avakal ve a men hne na chuan anilin chu mi papakhatina azar boi thin thu le engtiang kong po a hmangai chu veng him tura hrilin thiam tak mai hian men chu diu chuan a fui pora ti chuan a tuk lo thlengin pak lama chuan lin chuan game tak samang chuan exercise lak dan hrang hrang te chu upalam pangte a hrila men po aron lang zui ve ta a hmangai lin chu engtikong ma alak ran lo tur thu te soin men la zan lama whisky in tam lutuka wang chuan ala vai ruaya tin lin po chuan men chu kalson vat tura hrilin men po akal ta hnu mai chuti lai mek chuan kiang run langin royalty agent pakhat nen an lo in bia a chan po an restaurant mun ruak then khat chu a hral du wang nin agent pa chuan an thalak chungchang te azot kiang thian pa chuan hril fein lin chu diu nitei ni ma se diu zoka thla lo upat zok thu te a hrila tin lin ron lang vele in supermarket a chuan bag pakhat dor chunga ti bo chu zon sak tura ngenin cashier po chuan help desk lampang zot tura ti in scan na tur chu pe a ti chuan lin chuan apui tu tur lampang chu scanin diu thian pa men chuan alo changa diu chu lin ani thu te hrilin ama zok chuan minglem chat tia in phoin avabia ti chuan diu chu apui tu tur zok chu nin a bag om dan te soi chiang turin ati lin po chuan a bag thalak te thonin a chunga lekhabu le thil dang poimo tak taka om thu te soya ti chuan diu po chuan chu rem changa lain chu mini tang chuan chat ang chuan anin bi anin beta an boss pa chuan an thil ti dan chu hriain diu chu ani tei chu tiang zonga a bia chu mola ti thur le a thlaka ti thu a hrila chu tiang zelin lin thian te po chuan a thil bo zon mu sak ve tu tur mei chu tianga a bia chu a thlak an ti thu te ler kwal vel lo tur te chuan an hril chumi tlaiah chuan diu chu hongin men chuan a lo bia lin chu a thin lunga tanga nuai bo a du thu te a tel lo hmalam pen a du thu te ron hrilin tin fb a friendly satang po a pai donin ya tia inda hmeichhia ton thu te ani chuan damdoi zuar kwal thinin ani pon damdoi tam taka cha thu te le atuka alam tur thu te a hrila tin lin chu chutia midang a ngai zon ta ka wanga lungai lo tur te a hrilin a in ti tlom ngai ve hle ti chuan atuka menin ya mu chu facebook a arinang kha ani lo wang chuan
alung oi lovin chia ti zok thu te sila tin a dam doi le na kha return vek tura silin ya chu thin rim hle men chuan a fb profile a hmeltha zok thu te soin ya po chuan ho sa tak anga a in soivel thu te a soi mek lai chuan diu thian pa zok men chuan top turina ti tin lin poron thleng ve ngal ma se kal chan chu sang si help desk a biak kha diwani thu te ron soin ti chuan men chuan diu chu kholin ron kal vat turina tia aron thlen nu chuan lin chuan engma soilova en rengin akal santa a tin diu che ziale alaka che dan chu moi lo ti hle men le an manager po chuan diu chung chang te chu soin ani te in ngaizawng anei hlo awanga chu tianga che chu ani thu te an soya tin chat anga in soya lin in midanga biak lo na chu tia lo be boy thin chu ati dik lo ti te soin ma se ban lo tur chu na ngen sak atu ka chuan lin le game chu in date tumin ma se diu chuan avati boy le ta tho thilom zia soitum ma se lin chuan kalsan tur le college te kal le a apa ta na nung ve tur chu na ti chumi nu chuan lin chu khiang hu turin akal diu om dan le college sol sana part time a tho chungchang te ashila atira fril vat lo wang ta chuan ngai damadil tin kiang po chuan an restaurant chu shalme du thu shilin lin ngai dana zot tin lin po chuan thil dik nia a hriat ang taka ti mei tura shilin akalta ti chuan kiang chuan an thla tu te thalak chu enin a fapa chu thu dik hril mei atu thu chu asoya eng thu dik chiah nge niang le chumi nu chuan diu po chuan college chu chun zom lein a tuiber athletic box chu a boy puile ni khat chu apa le thian pa chu ron lang hlolin locker room a chuan apa chuan lin chu anau tak tak ni lo thu te anau pan laia apa na en kolawanga anau anga thu te shilin thisen in zom an ni lo thu chu shila chu vele diu chuan lin ni hne na chuan kal vatin chung thu chu wa shila ma se lin chuan chu thu wanga diu hlim em chu hreumati thu te chung tak tak nei velo thu te a hril nu chu na kal san ta tin lin chuan London kaltura scholarship muin a thlo chho no ni chuan man mo takin diu chuan avadang ani chuan diu chu anin chhun lo wanga hlim em nge ni thu zo tin chu na ril ruatina tia soin kalliamatum ma se diu chuan lin chu engtiklai po a hmangai thin thu te ani te ni na anin ngai zon ve theilo wang chuan hreumati thin zia te ma se tuna chuan chu tiang ngai lova ril ru put manga tilang thei tur chu chumi wanga lom chu ni thu te soin kal lo turina tia in ngaizawng kher lawa thian ang te wa angemo engpo ni se an om thei tur thu le kal lo turina ti ma se lin chu akal ta thawa chumi nu po chuan kiang chuan ador chu hral lovin diu po graduate in hlo thlina tam tak a hmuwa tin apa chu apui thin bok ni khat chu lin chu ron le tin London chu nuamati lo thu te an pa fani bula hun man chu nuamati ber thu te hrilin atopa chuan lin chu zindonin diu chuan a hne tuemoni mangai le du inayem tia zotin lin po chu anui vurvura ti chona top zuita